kha zan zet kha zong ziak tu zira ren thlei thingtlanga hi chuan style bik hi om theilo keini thian ho kha chuan zan ri ei khama kalwa ta in tlar thlap chunga ek zat zat kha kan uar khmaya kan khuwa hi kan la tam lo wangin inom chhun po in hlat tak taka kan oma kanin pia koya chuan kan thenom te hanum veya annu ber pikungi chu pumpui kan sarwang hian athilek lek to ni ama se tir tur hian khomol kai kuang anron man sak thina khomol kai kuang hi an se tira nala ria chuan adam pui thei don ani tin an soi thina ma se aruka a khoma khomol kai kuang an da po chuan a sele selo po a riat to lova ama berin engma a soi thei to lova hemizana kanin thiar po hi pikungi zual anti wang chuan kan ho ve hlok hlok maya anin kan va thlen chuan pikungi chu ataksa te chu alo cher cheto hle maya a cher to ema wang chuan mihring ka hmu to zinga a ha chu a ku ber hi alang ti tur hian a hmui bun chuna ha chu a tuam zo mang to lova a kut bor la chu a cher ema futui hi thir fian lian hian an lo tula a leia ti che zong chuan kam sira chuan liam zoi zoi mai chu tianga anin song bol vel chu mu chu hanuam vak lova a ring chu atun thei mang to lova a thlede ngol ngol mai chu tianga thlek pa chuan chiang te mai hian ron en trok troka ka muna chuan kalo trim sung sung thei nia heti lai vel hian thlifim hi aron thole huau thina wan sanga chuan chhum chuan masak in chu ang mai in anin pango zial muk muk mai bok akha tokin kol chu aron phele zuai thina kol aron pheda piang chuan kandam lowi chuan miron melzi hian ka ba hmuwa ka chu anuam to chi lawa enge mori tak hian ka thawa min mana aruk tak chuan ka khuru der derin kain hre hialani zana tlaiwar pui ngai to na kan hreta wangin ina thuam hno hak bel turin ka thian pakhat nen chuan hon lok kan tuma chumi ma chuan kandam loi bula chuan kawakal kher peka abul ka thenrol chuan trek hi ringmang khengin aron tla eng zuai maya kandam loi chuan chiang zet mai hian melo chiat khuma current la chu atop zui ta mak mai bok chuti rwal chuan a phanu chu aron rak chuak thot maya miron ko chung chung mai in chung la chu ai mit thlonan soyang mai hina thim cha mu maya chuti lai chuan ka kor chu kutbot em mai hian aron keu tlat hian ka hrele ta chu kut chu kandap nak chuan kandam loi kut ngei mai chu lo ni min wa han rap ta kem an pai kian mai katuma ka kong loka chuan miron won het phian mai le ngal thapui te meu thoin kan pai ta ka chuan ka pai son thei ta shrama amut na khum chu anging loi maya chumi rual che chuan bati eng lo zet chu an ron cheve chi abok ka tho huai mai bati enga kandam lo mel ka ve en le chuan aring ru chu atlia kani berang aluin le lam hoi si hian taksa chuan kan lam chu alo hoi tat zuknia current la om thei si lawa upade ho chuan kandam lowi chu an ron dapa amar an zon lai lai nuwa po chuan amar chu an mu zo to lawa biakina chuan dar baturin min tira dar batur chuan ka thian pa nen chuan kan chuak ta ni thla chu athona tul tul maya thlifim satlia ani to lawa hlataka hian uipui hi ngor takin an bau lo lawa kol kila ve thung chuan chhumlo chatlawin kol chu a phezom zat mai bok thla hi awmani nga chuan zanin hun anga inlarna ta na hun tha hi awm chuang ho lo ta veang biakin kongjat ve kan kalme kang tia chuan current chu aron eng ta hlau maya kandar watur po chu kan thohuai mai ma se kandam loi mel kha kami thla cham maya anuam lo du mai biakina kal tur mani la ka va han pur lo kherem mithidar kala bongai lova heti hun lai hian Thlahrang ti vel soi tam bok nen hu phuru tak chuan biakin chu kan thleng ta hlol mai ka thian pa chu biakin chunga dal tur chung ka tira chuti lai chuan ruamal chu atla phuar phuar to atop nan ti ni om takin kol chu aron phezoi maya ring lu tokin khopui chu aron rile ngala kan current chu athim zui le ta mak mai ka thiana po chu biakin chunga tang chuan
daron khai chua pa chuan aron tre chuak tuara a thime mawang chuan min mu thei lawa miron chu chot mai adar khai po chu a thlauri bol nge ni khatia ka thian pan biakin dar aron thlau kha rang takin ka chhara vaturin kanin hnon fe nuwa chuan ka watange ngeya mithi dar hi wok kha tok hi alo har le nge niang ni khamizan khan kan hlau ka wangin kan hojing ti po ka hrethiam lawa mithi in kota upa ho thu te ti ti tang chuan kan wa khat lu tuk lo ti cho hriat maya khamizan khan khohar ina leng te kha enge moti takin country ria win ka hria tin hemizana hian tuilo takin kan tlaiwar ve thowa ma se muthu theireng kanom lowani mithi in kotla deuh sia chuan thomri le thuai thin hi kan hre cham chi maya inti huai deuh ho an wa chhuwa pon engma mu an nei lowa atu khua chu kan beidon hnu fe a chuan aron war ve ta trawk ani thalai mi pahau chu thlan nai turin kan chhuak khoma zan lama kan ngai that bak lo thu kan veng pa huai sena kan nei ununa chuan lo hria in kan thlan nei na chuan tum nei ranin alo thok chuak ve lo ni a toy zong in kan soi mai ange kan mi thi hi pitari tin kan soi zel tonga ruang thak zan chu aron thlenga in leng an trin fel hnuwa chuan tlangwal parvel chu khor in ariak tur chuan kan puan thua zong om tiat zet nen chuan kanin pulu ta for kho chhazual pui chu re to ma se kho pui ri le kol phe zuai chungvel chuan kan zoram chu akian san me lowa hemizana po hian thlichhia chu ron thok turang mai hian khuwa chu om reng mai pitari boral za tang khan current kan nei to lo shima hetianga kan mutma dai thim hlima tang to khan veng mora ui pui bau po chu kan hre vau to ni veng nai vai ui then khat te chuan an lo chhon zawani kha ti chuan mutalo huna mutna kan siama kabul sir kongka te pa chuan ununa chuan mutna meron pha zom ve bok ti chuan thim thama chuan kan mule ta thak maya ka chiang lo nain keima chau kalameng ti chu ka hria kabula unhuna mu chu a thori ta bor mai le ke chuan a hnar ni mai tura ka ngaya ka uk sa ka vak lowa ti chuan a re ve le mai boka keipo kamu hil tran ve don chau tia chuan ar chiara ar chu an tlan kol ta chiam mai ni chu an ri chul mai boka chuti lai chuan in hnuai vok riak chu thok le khata an tlan chuak thut maya kan zawai chuan kan mutna hmuna chuan kan thu lol mai hlom me en an han chia kan in mel hreka in nei tu te po chu in thlasung takin an ron tho chuak ve bok in hnuai vok tlan che ho chu tu omang mai nan tlan kwal chuk mai boka tu man mut po kan tum to lowa unnu na chu ating hluaya pona chana ba chuaka rei fe hnuwa chuan aron let le mai tak lo wang chuan kan ngai thalo chuan kan wa chuak rual deuh haka chuta kan thil mu chuan min rap ngang mai unnu na chu samthurem e mai hian thingkhon bula chuna lo ding ngoi run maya kan lamaron hoi chuan akam sir vela chuan thisen chu aron luang ngoya akuta chuan arte lo huma alu chu alo keibunga abung le lam chu alo la humurun maya a me en zongin kalvaluta unhuna mutna lukham chu kawadapa leibong tharlam takhi alo om nuai mai ni chu voina wa thlan kan leina wong kha ni ti ka hremaya he leibong awang hian kan pitari tha chuan unhuna hi alo soi sa thina lo ni chutianga unhuna lukham noi leibong ka mu chu ka ngai chu ti thata haulo maya ma se muang man ka ni lo wangin unhuna lukham nuaya me en la chuan ka chuak le ta thuaya unhuna maya tak chuan ka me en chuan kan chhuna unhuna mel chu adang sut mai asam la chu a pheng ema aka chuan ar thla te chu a muam le tut to maya ka thian te chuan an po mai ngam lowa keima chi chu ama ngam tlak berle an laina hnai kan ya wang chuan min en deuh thap mai abul ka pathen chuan han ko mai katuma ma se rum ema milo mela wang chuan ka ko mai ngam bik lo khuala chu ala hnong chut mai sia dumde la chu nitang zong ai tamin atle hian anon tle eng no maya thila chu aron thole huau thina chu dumde ho chu thlan mual lama chuan an liam dul mai bok
lau ru tak chung chuan kan thlir thap mai a chu tianga dum te chetla han kan thlir thap lai chuan kanu hnu na chu kan lo hre chang to lo nge mit khap ka lek chung tak tak chuan ano bo min der mai akal na lam hmu le hria reng kanum lo wa mut san ngut chi ani lo wangin uhnu na chu kan phek zona kan zong rei tual tuala kan tam tual tuala kan hlau tul mai bok kho chunga kan hmu zo tak lo wang chuan upadeu ho le khotlang hruai tu te chuan thim thama chuan emergency meeting chu an han nei le area uhnu na hi kan hmu ma lo chuan thla lo zon tur ti chu kan khotlang hruai tu te thuro lum chu hani tamai pol panga vela kan in thena khodai vel te chu kan tap kuala keini kalna lam chu kan khotui khur le thlan mual lam omna si mun kan ti lama chuan kan kala heti lai hian khuwa chu awa trep to ni kan thlanga tui khur thlen don hnaia chuan bungkung lian em omna chu kan thleng thla thuaya tuma kanin kal hlat ngam lowa bungkung zar hniam ber le azar pheidu maya chuan kan unhun ange mai chu alo thuni vun maya ake chuan lebu hna tla te chu a phiat ri sung maya kan hlau nge mai tuman kan lon khung ngam lowa bungkung bula tangchon kan thir le tareng ringot mai chuti lai chuan unhun a odik tak chuan minrum khum ta hum mai ni chu achang na nui le war thina anui zong te chona khabe te chu adul zon thleng hian awai fual le duai thina min rapina hnuwa kan han soi le poin khalai kha kan hlau lai ber ani thek maya reife mai chi sanga min chiat khum hnuwa chuan kanon nalama chuan aron zuang thla kan bula ron thlenta ka chuan kan han en chianga kan hmu chian chuan kan rap tlang anga niang kan zinga no pang berji ka phei chu ni khoshe lovina tluwa atok chhun thlengan boi puita ni kha ti chuan kan hmu reng lai chuan thlan mual lama chuna penga a hnunga chuan lau le khorin kan zui luya thlan masa bera thlen chuan aron le hoya keini ho chu kan lo ding khur hlak hlom lau bia we ti lo chuan kan ho san du bik mi alowa ti chuan thlan mual lampan chuan akal thale ta nuanga akele lam chu anuk thla shuya pitari thlan thlengta heti lai hian khuawar hnai to ni thlan vung thara chon re lo te adinga keini chuan kan thli renga kan hmu zom talowa karil ruwa chuan uhnuna Lawrkhawm hnoi lei vung chu thlana chuan da letin uhnuna chu adam le mai rin na kaneya ma se keima chuan katingam lo chiang ti kein hre chianga khuwa chuan bedong ti lotling thokhatin kan honga pol dang ho chu an lo thlenga vek to thing puyan lo in meka keini ho po chu thingpui min siama kanin lai chuan kan thil zuk mu te chu mitangka changa kangai dan chu kan kha ho tu te bula chuan ka soi zata uhnuna Lawrkhawm hnoi pitari thlan vung ka hmu thule chu lei vung chu awmna tur hmuna da lein uhnuna ti boi tu pitari thla chu ain sa seng mai karin thun te chu ka soi ta veka kan throi tu te po chuan ka thu soi chu ring em lo ma se ti dan tur dang thazo kan hriat miau lo wang chuan uhnuna Lawrkhawm lei vung da le chu ti chin tha an ti ta ni chumi tur chuan atingam turan han zunga kele ka thiampa chuan lei vung da chu kan ti tura kan ngai thu kan soya khowar ma nge ti fel chu kan rot ta nga la uhnuna Lawrkhawm lei vung thar chu puan chia bokin thlan mo lampan chuan ka thiampa nen chuan chempui le mei chher buk takingin kan chuak le ta ni chu ma se khowar ma chuan thlan mol chu kan thleng lo chiang te sin khatinga thianpa ni na uhnuna Lawrkhawm hnuaya thlan vung thar kan ru chu puan chia bokin mei chher buk tok ne na kan chuak ta kha nia veng hmora in to ber lang thei ti tang chuan bak lian pui mai hian min vel thuak maya kan mei chher chu a thlo hual de pup thina in ro kan thlen chuan bak chu an ron om bel le ta ka chiar fu thei chi lo na in pathumai chuan tlem thei lo hrim ti chuan kan kal zela khuatang hian thlan mual hi mel chan ve lai ni ome in to ber tang hian koi khat po kan lakal man lawang ti a chuan kan ma kal thom po chu kan hrele tanta achang chuan pen thom chu inzui omang deuh te hian kan hre thina ba khau thazap ri po chu arile thlek thin thlan mual hi a hnat lutuk lo wang hian me chher po chu pakhat chi kan kenga hole mai tura
kal kha kan ni reng renga khochung kan pel hian khuan hma sa kha a khuang thliai to ni khua po awar don nai ti kan hre renga khowar hma let le man tum kha kan nia kan thian dun hian kan in le ren ron thina kan ma pen thom le bak thlok ri te chuan kan phei khai chu ati zan tlat lo wangin kan kaltran le don chi atia chon ba kho chuan thok le khata kan mei cher chu anron be tamaya an tha chuan anron za phlum lek lek thina nakina chuan kan manwa pen thom chu rea unu na onge mai chuan meron nui ta war mai ni chu anui ri chu top chut maya ke ni po kan ding chat mai chumi rual chuan kan mei cher al thalai chu ba kho chun anron beya mei cher keng tu ka thian pa maya chuan bak pakhat chu aron be thlor mai ni chu ka thian pa chuan arak thot pa chuan bak chu a thama ko panglama chuan thato pina poma mei cher po chu a thlaudar tan moi mai kan chhar khom zunga kan han chikai le tur chu ba kho chuan an thla chuan miron za hlum sak zel maya unu na la chuan milong ni wareng mai bok ka thin chu arim ta tak zet mai ka thina ur ema wang chuan ka hlauna po chumin kian san ta duak maya ka chem tum ka phora ka thian pa po chu ka ti anga ti ve tur chung ka hrila kan chem tum homa vilik pa chuan kan hming kan chala thim thama chuan in tok phalo to ka in hladin kan oma chu tharau sual chu kan chawin kan hlo zia te chu chamin kan ro sa ta ku mai le unu na ti boi tu ram huai chu kan chawa kanom na bul vel nim te chu kan vai fik pa mok maya chu tia kan ti tang chun nu na po chuan miron nai zelin kan ria kan mei cher kan chit kai theilo po kha kan chet vel na thi kan lo siam nge niang ama chuan aron alle ta teng mai chumi eng ring chan chuan kan chem chu kan vilik renga akha tokin bak po chu kan vai thale nok mai thina kan ma unu na po chuan miron nai zela ka thian pan bak lian ber le thom na ber chu athamor alo sa chum saka chu bak chu kong thlang ma chuan thlok pai chon mai chumi pa chuan kan pitari onge mai chu a chiar thanok nok mai boka chu tinga bak thlok thla kan thlir chung hun roi lo te chung chuan kanu hnu na chu kan bula chuan khabe wai fol der dur chung chuan milo thirang chuan alo ding ani chu ka thin rim chuan ka chempui chuan ka vai pok maya ka vai na boka ka chok mokin ka ria ma se ununa chuan thinurem ema miron melle ka mu chuan ka sat fu lawani yang ka tia kalu chu aron huam don tai moti turin ka mai bul che ta chuan aron ang ta boi mai le ka mu dan chuan ka chung chu a khude wung ka ria chu tianga omlai tak chuan ka thiam pa chuan bible hena maya chuan aron vom ta chor maya arak ta tur mai ke chu tle min ka tol son leka kalu chu amuam ta em lowa ka van ne te sin kalu kha muam man chi se jong tu na thijak tur hian kadam kher lawang ka ti hialani chuti lai chuan ununa mel chu mu thei khopin ron dangnam ta ngala a mel pa ngai choran pule ta kan lom hle mai heti lai hian khuwa po ron war chiang man hle to maya ununa chu kan han bia pa ngai takin min chan tang zel awang chuan kan ti tur pitari than vung ta let le tur chuan ama ununa ho chuan kan kalta alak na nga ya chi ama nge chuna da le ta lo tlingin ti takin kan pathum chuan kan enjoy ho ta tham ani saphain mishinga dol bai endi ke zarzo liana kumsang ni sompali furlai khan Thailand ram Chiang Mai province nong tha khuano pang pakhat aming yan kumsong pali le an thenam no pang sa si chuan khopui lama zor tur tuili lipar lota zong turin tlaram da thum vela anin zui chuaka chumini chuan zinga train ruwa chu atlak deuh cher awangin thlam antum hul rini ruwa sorin banzai arial tak sirawa chuan au pazok yan chuan kutbenga hon ngut ai chuan tin thlam kinga tum mun chu apantani khothim don thleng po yan chu aron gir tak lo wangin sa si chuan a zong ta dum huna thlen chuan tuili likara chuan yan sili para mutani ma se yan chu sa si chuan a mu tak lo wangin a hoi maya ti chuan awmna tanga patling hlam som vel an kal le chuan saphai lian tak mai hian yan chu alo zial bet tlat lai chu mutani yan chu a khu bor cha mu thein alo to nge a
sa si a hlau lu tuk chot lu tok maya engma a hrezoi to lo niin a hnuah sa si chena soya ti chuan chulai hmuna huan chiamaria khowin sa si chu an tuam hlawm ta ni hianian le sa si te kalna hmun hi khuwa tanga hla lo te ani awangin an chung ten an ron zong thuaya inan thlen pui hnuah sa si chon thilam dan le a thil hmu zong zong chu soi chuak ta ni kar khat chuang zet mai hianian le saphai chu ngor tak nan zonga ma se a saphai tangial po chu zon mo tura om to lovani kumsang ni som panga khan hianian a bona hmuna no pangdang pakhat saphai na beilea khochungi point saphai chu an man thei ta ni hemi chanchin ni hi thailand ka omnai thil thleng ania kanom na venga chuan alar vet vet kher mai thubel mishezau deuh ten an soidanin saphai hian thil lian tham deuh an dol hian darkar tam an ove thinin an soya tin an puar fan lai hian an chepuang mai nilovin omhmun son an har sat hle thinin an soibok a hmuna kalin kanwa bel chiang ve si se silova an tarlan dan le an soidanongin karon ta lang ve mai ani saphai hian mishinga dol lai tak chu kala hmu pi khawlova ma se saphai hian mihring chu alo dol ve thin ngei nin ka ring a hun lai mizona panghuai sen chan taman a thian parin siama saphai laka a chan chua tumte khan harin siama kha saphai ti tur shelovin azial bedvel mai mai ni mel lova tin saphai mai ni lo engrul mai po hian a cho tur le anta tangkai tur ni lem lova than seng mo em ni na langa rul tur thami ngat phei hi chu kanwa chai kolte ningot lo chuan an tur hi an mangral mai phal lo ani mela katui chhota lo lo kan chhun zom zel te ang rul lama mithiam ten an soidanin mishing puitling dol thei khoparul lian hi chilia oma saphai lam chi lir tur nei lo zial luma dol chi reticulated python green anaconda African rock python le Burmese python te an ni arem chandana zirin mishing te me upo an bei mai thina sajuk sakhi sanghan le adangte aneina sadbaka green anaconda African rock python le Burmese python te phei hi chuan arem changan mu chuan mishing abikin nau pang bei mai an ching zual ni in jermi ten an soya Burmese python hi Asia chimchak chu India khochak lamte Cambodia, Myanmar, Thailand, China le adangte anum tam bera tuima mo reng an yawangin luilian hnaya an omangai thina ni saphai le rul pui mishing bei ching te ching akol zual te chu khing tiang ho khi ani te ber ome rul tu nei chi hi chuan dol mai lovin an se ani bera tu lawa dol thin hi chu an ka chunga bun nem le lei hnuai chil hnang hi a chuak tambik thina chu an thil dolte an lem nom nana siam tu duan dan po ani ome abik takin saphai te hian thil hi an ei som sho theile maya an tak saphu lo hial lian te pon dol thina mishing ni kherlo vok uikel sakhi sajukle ole te po a then phei chu adol hlei thei si lo a chak chuak le chanchin te po record tam taka thina ni ram hnuai thingon deuh le sachan khan thadeuh chung thingzara chon nget takin in veta a hnuai sajuk sele le tumpang chalte me poron kalse an ngonga nget takin alo zial betla thina sechal then khat phei chuan alo zial tu saphai chu an tal chhum mok thinin an soibok kumsang ni som pathum jun thlapo khan South Africa ramwak mi pakhat kumsom ni pakhat mi chu saphai na lo zial hlum doa tin Burma sumdong Mount Chain chu kumsang khajukwa sommeya khan fitsom ni pathum la sei reticulated pythonin adol mi amai bok ani phei hi chu saphai mi dola ati dan pa ngai lovin akelama tangna dol nge ni patling than kin to hanpum dol puk mai chu thilrap om takle mak tak nin ka hriani kumsang ni som pan hi September thla media sang an tarlan Indonesia Jakarta tuilina saphai mishinga dol picture po kha lar fiawin ka hria blog site le media tam taka ka hmunual mai mishing hi alawin anlo thei khop maya mitam takin rul ti mingpu berul tiam lovin tleng thei to phot chu kan hlau em lain mi then khatwe thung chuan an ran nu ngai nat ber lo ni ve boka kan nuam ti zong le ngai dan te lai hi ain person thei hle mai bok mi then khatin saphai country em lain Indonesia ma Jakarta khopuya Bali Heritage
reflexology and spa chuan ti dan danglam takan neya chuan ti dan danglam tak chu rul hmanga in massage ani taksa ha damna dua local te chu dokan an han mutira an taksa chuan thil dang ni lovin saphai nge mai chu an han ba kwal tir ta velani chu saphai chuan a thok tu ta kut ai oin mishing taksa chu han shoot kwala chu taksa tan chuan a thain an ria mishing taksa chawna le hana hanei hian an mani hlawna chhete han siam khan taksa chu soka chu mishing thisen kal ti chakin lungphu lo ranga an taksa ein sangmara an taksa ta na thani an tia saphaya po rong chi sang an manga rul tu nei lo chi dang te po an manga ve thina scientific taka a thatna soitur om lo ma se thilmak lom shim mishing tam takten dam nan mang lo ma se limnan talan mang nge yang le Cambodia rama chung ko pakhat point saphai lian zet mai an chung ko member angin an la lu ta anom pui mi mai bok keizong rul hian kutle ke nei lo chung chuan kanel ve thei tak takin karing lo ve kumsang ni sompanga August khatir lama khan kapa na wangin khozola aizola tangin kan pem chowa kan lami khwal khop mai kumalo thara kumsang ni somparok April tha khan aizola ka ben me te phal 9 phur takin kafar single song to record torin champhai lampanin kapa motorcycle ka hol chuak veya zilamdar somvela ka chuaka kani kapau nalan ho tur chu champhai thleng ka phur ve ngai boxia katlan man mo bok lova ka ti tur ti theilovin ka che sual palang tin ka phim khorem em mai bok chonu dar som pani do na chun ka thleng ta rama kani chu champhai nalan sum counter ka dropa kamang tha fel chu SM digital recording studio lam chu ka pan wanga ka thleng chu kan ti tran ngal mop mai recording chu mnisom ni vela ka zowa editing kan tran leya mixing len current khaila ka wangin minute tang lo kan chol loka dar ni le chan ve pel vela kan zo vela ka hlimin kalom khop mai in lampan tura in ruah manin aizol ka mukha sia khozola chon om thoma se thianten na in tur tein ka book of the year nen one shop lam ka pana tlin chong chungin whiskey ni kala champhai boarding school ka omlaya ka thiante lo omreng chang ten en chuan khat kan ina ti tur zo felta chu kan han ti muak ta suama karil ru chuan ho maila motor to tur tlem dewanga azia dewang katia in mukha tanana na chu a hlim omani ang hun chu alo kal ta duak mai dar nga le achan ve vela chuan khamlo tak chuan khozo lampan tur chong ken khal chuak le ta ni tuipui kem level ani tong tia chuan a vote hi kan ti mai khopa ka zuin wangin ka khuwa chu asik don moni le te ka tiril ru ni kala kai deuh chut mai boka amaka ti angreng khop mai ka tlan zel lai chuan ka bike headlight choron thim zuk maya voile kheta ka ma kong sira tang chuan enge moni hi aron phak chuak thut mai ni chu ka chil chiang kher maya ka thal ngal tu maya ka bike po thi ngala a vote box si ka bike katunga enge ni chen tumin kan ena engma ka mu box si lo ka bi duk lai chuna thim khop maya phone ka phora lai ta chun kan tum lai chuan ka bike chu amaina ron nung thut mai ni chu ka phuna sign ka hlau khop maya a headlight chu aron phezuk zuk maya ka hlau lu chuan kong sira lei thil le thingtang bung chuan ka vom vak maya ka bike po thi ta mak mai le hlau deuh chung chuan tunge tin trong kam moi lo ka hriat zong ka mang ti la ka soi sual lowang kan an khuma ka bike lampan chuan ka kal phei zela kong thanga tang bok chuan arimak deuh mai dari ang deuh mai ka hria trap khek phom ni om deuh ka hre bok bike ka lona ka selfa anu thei hlak mai ma se ka tlan chuak don chau tia chuna mis le zel maya voili amolai ka trai nuwa chuan nu le ta chu tairo kona du om lo ber ka hreta kha khekri ni om tak ka hriat na tang nge tang khan min kalsan chu khongain aron ti khek tur mai ni chu kami patna chu ka hlauta ni berin ka in hria ka thei patopin ka bike herum pain ka au chiama ka tlan chuak thei ta ni tuipui ka thlen ma zong chu khao harap takhan kong chak le thlanga tangin ka tong kampol lo manang chi chuan miron au khumani chu tuipui le thlen ma deuh
dor kota chuan a thal hian ka thal thla tok maya ka har le chuan thingpui dora tuipuya chuan thut thlenga milo muta zan dariat le chan ve alo ri to ni ngam le ngam lovin ka in khal chuak le a pickup mahindra zoi tur ka hmu hlau maya an hnunga chuan khozol thleng side nin pek po pel du mi lovin ka zui thleng ta thak mai ni zorim kan ama wangin ka chhungta chuan minoi don lo ti ka hria engma ka hril to lova kha ka hun ton ai rap thak le shom ti kha kala nei le lovani tunge ni tuna ka thilron soi tur hi kapu ton ania a tak takani ka to nangin karon soi mayange zan kha chu mithi kan neya oi melama hian kein mangna save em thina khuang po hi keima hian kachang de per thina hemijana po hian khuang chu kachang le ni zai po atui du khop mai tlaivara lumena ngai wang chuan nula le tlangwal te po chu antam hle maya soilok taila kan mithi lumen tur hi a thi dan hi rap thlak hle maya aril ru ha lu tuka wanga in ok lumania mitam tak chuan an hlau deuh ti po ka hria amai ro chu ka hlau ve lem lo thung khuala chu avot khop maya sana kanin chuan dar som pahni alo ri to reng mai in lama hoa korlum te ha ka du wang chuan khuang chu midang ka chantira in lama chuan keima chau chuan ka hota ni thingtlanga om kan ya wangin current ta om thalo em ma se ngaya kan neya she om hanti na em po kan nei lawa in lampan chuan ka kal ta zela ka zun chu achu em awang chuan kongsira chuan ka zunga avot khop mai chutianga ka zun mek nai chuan tlangwal pakhati ka bula chuan ron kala aron zung ve mai bok kanin be mol mola a mel po kalo in lem lova ka zung zo chuan mezial chu ka tana ka mei tal talena chuan a mel chu chiang tak chuan ka hmuwa ngai thalo na em po ka nei lova ka kalsan ve le mai ni pen nga ver ka kal hnuwa chuan ka hre chuak ta thut mai le kan mi thi pa ngei kha lo ni ka hlau ta khop maya chak tokin inlam ka pan char chara nunglam po ka hoilet ngam to lo tin kapu chuan a thil ton chu soyani